Aw vawiin chu lunglei hming put chhan dik tak lunglei hming put chhan dik tak ah an kal dawn a ni aw lunglei khaw hming put chhan lunglei hi suahsual rawngbawl nan hman khap tlat a ni a ti bal tu ti chhe tu ni lovin a humhalh tu ti fai tu nih tum ang. Tum theuh ang u Village Council kawt ram thar lunglei tih inziak a an en rak sawn dah a chuan kan chhuk thla ang thiante chu an kal tawh a kal dawn ang aw hetah hian thiante pawh an lo kal ve a ni khi lai hi e helai hi lo kal ro hei. Hei lunglei lunglei ah hei leh chen kan awm tawh a lunglei hming put chhan pawh hriat loh em em te chu chi lo lawm eee khaia Rasi Bank of the Welfare te an rawn che thla tha hle mai hei hei pawh an rawn kal leh e ei senior aw le kawr le umm ah an chhuk thla dawn ang a. Lunglei hi in kal tawh reng em? Umm chu chuti chu nia hei Lunglei ah kum sawmli chuang a awm tawh a ni pawh a la kal miah lo a ni Lunglei ah hian vawi khat mah tih vel chu nia Lunglei hming put chhan hi nang Mampui kal tawh em? Ani pawh la kal bik lo umm tih kha a ni a nang Thiapai kal tawh em? Ka vawi khat kal la. Kum 30, kum 45 li li ni tawh a, vawi khat mah la kal bik lo ni. Lei khaw hming put chuan ni hei thin pawh pawh tin kha nia saw lai pawh sawn sawn naute pawh sawn la kal bik chuang lo a tikhan kal dawn keini pawh hei an chhuk thla dawn a ramthar AOC tang khan tlan thlak a ramthar Hetah remind home lamah chhuk thlak a remind home ih tunah chuan a awm tawh lo a khami lampang ah khan chhuk thlak a chuan S Dinga park a chhuk thlak leh a khami thlang leh Burma ho ih awmna kan unau Burma raltlan te awmna thlang deuh lawk ah khan a ni a chhuk thlak leh hlek a ni tih kan sawi leh bawk a nih chu tichuan kan han chhuk thla a ti hian an kal ta a. Lak lak che thi awl khawp mai a camera hi thianpa pawh bei ve nasa khawp mai hei enge in tih buai a naupang ho pawn lo kal a ni hi hei e khaih a in tla palh ang e aw hei kha kham leng kir ah te khan hei naupang ramthar naupang ami nih e aw kan unau. Raltlan kan unau te ho khan nih hi e khu aw hei kan thleng thla ta lunglei hming put san chu kan thleng ta e khai a helai lunglei chu ni hi aw ka channel hi in lo en a nih chuan min lo like ula subscribe comment te lo pe rawh aw. Lunglei khaw hming kut chhanah kan lut khat a sang reng Lalnuna pawh rawn thleng thla ve leh hei Lunglei tih ah khanin helai lunglei ringawt hi a ni lo a hetah kan pi leh pu te kan pian hma thil thleng atanga. An lo phuah tawh an lo nei tawh kha a ni a an kal a ni a hei tha khawp mai khi lam atang khan kal thei tho a nih hi aw. Aw hei kan rual ute zawk hian engtin nge an sawi kan lo ngaithla lawk engtin maw khilai khi engtin maw a hmain a hmain a inzawm intia mi sawi fiah lawk teh u maw i siam teva engtin maw a inzawm a mi khi khi hmain a hmain a inzawm an ti ka hriat dan chuan maw John-a John-a an lak ah kha chuan maw. Mahse a. Umm a tha khawp ang. A rawn la leng kha la lawm ru aw a mawi viau ang. Video pawh ka rawn la ang thlalak hi pangngai in aw. Aw aw drone te chi aw drone te chi drone te chi. Aw lawk aw aw. Chuan a sang reuh khawp mai hei chakai te in chhit ve ngai ang emaw lai velah hian mi hian kal nasa khawp mai a. Lai hi nih hi. Awle. Ka click daih tawh. Aw. Heti en hian camera hian a nalh leh dawn ni aw. Mawi lutuk mawi lutuk. Video in ka la a thu hah dam a a ke hmawr atanga chhip leh thleng kan la nge zuak thla ka ve a thuk lo em hei thin an thil ziah te hi engtik mi nge pek a NNP a Ni 26 thla 2018 a ni. Kan kalna in an ziak chiang khawp mai. Ka ziak ve dawn a ni kei pawn. Nge ni. Nge ni ziak. H A H O nge. Chhiar thiam lo kha kha. Chhiar thei tawh lo. Hming ziah ve kan han tum a, a theih map loh lung vel mai mai chuan hei heng ho hi chu a kir a kir deuh thlap a nia. Aw an chho tawh ang.